nursing home lama chuan jawu chuan venkin wheelchair a thu chu a rawn nur chhuaka din puin a hmaa chuan a thu venkin chuan a zungbun awrh chu hmuhin kyoyu ani kha ila thei ngil lo ani maw keima wang vek ani bo han shi chu keiman ngaidam ka ti langa yani ati a kyoyu chuan ngaidam dil maya thil siam that thei ani to lo chu mai ba ka tu na chuan nupui hwal te anei to keipo in hmalam ka pan nga yani ti in azungbun or lai chu a phel tuna chuan sum neya nangle jiangsi te nen kyo fan mu thei lawa kalbo wangwang ka du ani tia soilai chuan nanjing chuan ron kolin jiangsing bo thu chu a ron shil jawu chuan nanjing te omna lam chu awa thleng ngal thwai nanjing chuan thil lei turin ka chhuaka aman ka pek lok lanin alo om to lo ti in mang ang tak chuan jawu chu alo shil ngala jawu chuan CCTV en let kadil donia ti in dor chunga chuan an lut anei tu pa hne na chuan kapu ka fanua bawa CCTV khonga in min en let tir theyangem ti in adil chupa po chuan lo en tir ve thwai chuta alan dan chuan mi pakhat hian jangsi chu alo pom chhuak nanjing chuan jawu ki pa ki ishat nga yani em bo han shi ron tir te ani theyangem ati a jawu chuan ai nilaw kyo fan assistant ani khi ti in a shil bona chuan chhuakin kyo fan chu a kol ngal jangsi chunga khan engthil po athleng ani chuan ka ngaidam hau lawang che ati a kyo fan chuan katunu hi infiampui ka du a karun shwai lokani hi nangpo ka ngai to che alom ina lo horo aron ti jawu chu tu che pin nanjing chuan alo doma akal pui tur thu soin kyo fan te in lam chu an pan ngal jawu chu in chunga chuan rutin a unaupa kyo jin chuan tunge lo ho hi engwangin nge tu ma min byak du lawa unau nu ti in lo zot kyo yo chuan tu mo I unau nu chu khonge kyo fan ati a kyo fan chuan engwanga run aw vak vak ngei ni khonge I hoi hom na aron ti kyo yo chuan khonge jangsi mi shil va tro ti in vin kyo fan chuan a maya beng sokin chu ei tur kalo siam che a eila I chung ko hne na chuan ngaidam vadi lang che ati kyo yo chuan I benga che tami kadil don lo ka ti kha ati lai chuan jangsi o chu sha in chung lam chu apan ngal jangsi chu va mu in apom ngal kyo fan chuan jangsi po I muta boka I chung kwa ne na kanin kar hi ti che su ang che aron ti le kyo yu chuan ngaidam adil don lo thu bok chu soile in jangsi pom chung chuan an tlan chhuaka kyo fan chuan a assistant ne na chuan zui ngal tur chuan ati pona chuan nanjing chuan motor nen lo ngak renga kyo yu te chu run tlan chukin jangsi chu nanjing chuan alo la ngal kuta thlak le to che emni ti in lo zota kyo yu chuan kalwatang ti in motor chunga chuan an lut kyo fan assistant chuan kyo yu hne na chuan arun let angai thu run soin a motor dar thalang chu arun kik nanjing chu wa chhuakin minti boy rengani chuan police ka kaudun ania ati chupa chuan kyo yu chu boy na tamma a zui mai tur chuan ati le kyo yu chu run chhuak tange nge in nanjing bula chuan jangsi min lo en sak lok ro an tan changkai na kala nei awangin engtin ma min ti lawang ti ha soin kyo fan assistant chu azuya nanjing chuan jangu ilo kalwatangai kyo fanin kyo yu te chung ko hne na ngaidam dil ti ratumania ti in a phone ngal sin chu in thlakin kyo yu chu moi taka in chein I chung ko in lam chu kyo fan nen chuan an pana I chung ko in chu thlengin zanra chu an kil ho mi si chuan kyo fan hne na chuan I farnu hi en kola hau tak ngotang ati a kyo yu chu kyo fan hne na engthil ngi an ni ho hi ilo tiam ti in a zot chengje chuan lo changin miss kyo min that lo chawalom kadam chung zongin min en kola ngai to ang alo ti kyo yu chu ding hluain engtika ma ani hi ka nei lawang I du chuan nangman I nei theyang kyo fan hne na chuan ati kyo fan chuan a maya ron beng le in chengje chuan min nei du lo ani chuan
kadam do in omna zong zong itumang police ne na ka pe bokang che arun ti kyo fan chuan kyo yu bengbula chuan jeli tang ani chuan tu in nge ifanu su en ko lang ati a kyo yu chu tho halin Mr. Yi hian engti turin nge min du chu ati ta nge chengje chuan ti tak zeta iti anga yang tlanga kan chung kwa hian temple kan neya ta chuan ring tak ngai da min dil chungin I ching chi turani ti chuan buddha ne na I thiam lo ani thu I soitel don nia ti in a soye sin churun in thlakin bo han shi chu office a chuan ngoi reng hian lo dinga phone call dongin jangu na 11 lo ni a 11 chuan unaupa bo ka u hian kha me chia kyo yu shwai tur khan konga min nu chia atuma gwang han konga min lo shwai theya ngem arun ti jangu chuan phone chulak sakin han shi kyo yu kha yi chung kwa ngai dam dil turin akala amma a atlan cha thei chan kha chu ikara arun lu wangania tuna kan shwai chwa ka ni lo chuan na satakin atwar don ani arun ti bo han shi chuan ka boina tur ni hleinem a boina alom nangpo ilo boi chan tur om lo ati tlat 11 khan ka soi reng khamu ati ve lai chuan kol chu ada ta da ya jo cheng churon lutin thingpuya ron pe board meeting chu son hlat khera nga ya mi ti in zot bo han shi chuan soina na ngai to lo ti in zo cheng chuan akal san le doka na kyo yo ne na an thlak po thler arem khom le chu enin kyo yo tu na ichunga thil thling te hi iphu reng ani ati a kyo yu chu ron lang le in vorsur noya temple step a chuan lo ching chi a chengje le kyo fan te chuan motor chunga chang chuan an lo ena chengje chuan kyo fan ne na pate vur sur nem si a poi itilo tak takamo ati kyo fan chuan a thil ti swal man chu a mu nge nga ya lom ati a chengje chuan kyo yu chu wa awin khatyang ringutin engtin nge ingai dam dil na ka sha thayang ring takin awro arun tile kyo yu chuan zoite chuan engthil nge mu ka ti swal le ati sap chengje chuan ron awnun le in kala she theilowania ring takin awro arun tile a kyo yu chuan ka thiam lawani ti ya awlai chuan bo han shi chu ni hliap ne na ron kal ngai dam chu ka ne na iladil don ya arun ti a kyo yu chu ni khoshi lawina omzui ta nga le bo han shi chuan in lama chuan apom ho nga la doctor chuan a khosi ka san deuh wang hian na chok na ka pek hi a rui deuh dona a hun taka a hliam hi ilo shu fai don ya nge keiman ka shu don ti in bo han shi chu a zot bo han shi chuan melin doctor chuan a chwa sana chwa ve mai tum chu kyo yo chuan atnunga ron kwa betin bo han shi chuan engthil ngei ti a min thla ro ti in atal kyo yo chuan reilo te chau ati tlata bo han shi chuan min thla lawani chuan apoi khopang ati po chuan kyo yo chuan a thla du lawe bo han shi chuan nem mu in damdoi chu mua min a eitira kyo yo chu a hoi son bo han shi chuan jujun tan chawami in phal ati chuan kyo yo chuan fo pin zan hun chu an hmang dun zuya atuk lamjing chu lo ni in kyo yo chu bo han shi khuma chuan alo lamu a aron harwal chuan songi yi chuan damdoi chu ei tur chuan aron ti kyo yo chuan engma ashat mumal to lo wang chuan he hi eng damdoi nge ti in lo zota songi yi chuan shelo dirvel su ka poisa la thausi in unaupa hi ilo la ti boi ngamamo railo na ani kha unaupa thu chwa ka ni eiro ati a kyo yo po chuan ei ve ma yin ti hian a chatu emmi song ati a songi yi chuan katan hian inok don tlat voi khat ma unaupa hi hetyang hian lo thlem to suang che ani lo chuan ati chu jojeng chuan kong kharun kikin mi song Mr. Bo in amudu che tuna kalngal turin ati che anya aron ti kyo yo ne na chuan unaupa in min zong tlat kan kalange tia soi kherin a chwa pa chuan jojeng bula chuan unaupa in eitir turamin ti kha ka eitir to e ati chwa khera jojeng chuan alo sha lo me lutuk kyo yo ne na chuan miss kyo pona hian I thom no hak tur ka da anya ti in a shela
kyo yo chuan lom thu chu a hrilh songi yi chu bo han hri kara chuan valutin abana chuan a vuan ngal unaupa tunla chu ka hmu khat thei lutuk chi a ati chuan bo han hri chuan a kut chu alo lak thlak saka khanu kha chu a khuma hial a om theya kei chu ka khoi po a du lo amaw ti in songi yi chuan a ngai twa khanu khan ni zana thil thleng kha thil thleng palani thu le enga tan ma ati lo thu a soyania ati a bo han hri chu angoi reng songi yi chuan min thla ho pa theyangem ati le bo han hri chuan ti tur danga nei thu soin a chwa tir jojeng le kyo yo te chu ron chhuakin jojeng chuan kar chhunga sawn Mr. Boy na ngak che ania ti in lutur chuan ati kyo yo chulutin bo han hri in meizial alo zu khuk lui lui awangin awa khu lut bor bora bo han hri chuan a meizial zuk chu ati mit ngal kyo yo chuan ni zana thil thleng kha chu thil thleng palani kha mi song nen inin kar ti che zongin ka om hau lawang eng thil nge min la soi pui du ti in a zawt bo han hri chu nui sukin zana kyo yo che dan chu a phone mi chu a hmu kyo yo chuan laksak chu tumin a oma chuan na va bo bo han hri chuan lo ko in heng hi thil thleng palani mo plan mu mal tak neya hetiang thil ti ini kha ati kyo yo chuan ka thil ti dani sha taksia chuan engtia min ti nge idu ti in a zot ve kher bo han hri chuan I cheng je nen in rem siam na kan neya nang hi a hral che ani min neya nga yang ti in a lo chang kyo yo chuan nei du lo ta che ila engtin ngen yang ti in a zot le bo han hri chuan poisa I pek let nan kumsom panga I man ngai do na ni kyo yo buli chan cha ang ti in a soma kyo yo po chuan lo pomin jangu chuan kongkhar chu a hon saka zan ina wangwan muturin police berara room ka buka I local ve du angem ti in kyo yo chu asom kyo yo chuan na thok nga ya ka local lo phot ba yang senior ati a bo han hri chuan na tho tak tak inga nge I inzwar du alo ti le kher jang yu chuan abana lo wanin nidanga alakal moi thei thu chuan alo khu moi saka kyo yo chuan kol dongin jang si alo ni bo han hri chuan alo en ve ring awang chuan kalson shetin a bia a nanjing nen chuan engtika nge alo le don ti chu an lo zot kyo yo chuan a let va tur thu a changin phone chu ada anunga chuan bo han hri chu alo ding ve renga miss kyo tuna chuan katai ni to a midang ne na inzom na nei kha a thei to don lo iti to va don ya a ron ti kyo yo chunui sakin ati to ve kher angai arin lo thu chu asoya subway ya oma ta suang ka kalphot mayang ti in kalmai chu atum bo han hri chuan lo dangin I kal kalarem ti hleinem ka ina thil poimo ti tura kan kalphot angai ti in a in lama chuan a shwaya bo han hri chuan ta hian lo thula thil ka vala loka nge ati a kyo yo chuan thuthlenga zo te lo thu chu potato heta engei ti a ti in ava chu hliau hliau bo han hri chu file nen a ron let le a kyo yo chuan I da bo dai to amokatia I lo le en kol renga ni mo ati bo han hri chuan a mel chat wanga tu man an du lo thu chu a shil kyo yo chuan mel chia a mel chelo re re ati lai chuan thil sha chuan nei ni om tak hian angoi le ta dai bo han hri chuan file chu pe in chiarla I du lo songa om lo ni chuan I sign don nia ati kyo yo chuan file chu enin adinga Mr. Boy he contract hi ka sign thei lawang ati bo han hri chuan thil dik lo oma mi ti in a zot kyo yo chuan article 3 hi ati a bo han hri chuan zana bara na tho chu I du tak zeta mi alo ti kyo yo chuan na ka tholo chuan enge ke eyanga kanun ti shi om vyau chu I du ami ti in a zot bo han hri chuan naktu ka SY local la real estate sales department na nai thok don nia ati kyo yo chuan lom thu chu alo shil ngal thwaya bo han hri chuan I thok chalawani ero chuan ban le ngali ni ang ati le muk kyo yo chuan a tho chatur thu soin asaina bo han hri chuan ikal thei to ang ti in kyo yo chu akal ngal
en zuin bo han si chu anui suka kyo yo chu in lama chuan hove to in nanjing nen chuan zanji an ei duna nanjing chuan bo han si chuan ni chung ko laka changa chan chuak che in sy group na ape bok chi a kon check-in sign boka mu ti in a zot kyo yo chu alo bu ngau ngawa nanjing chuan ala du che ani mai lo mu alo ti kyo yo chuan chu tiang thil engma om lo tho chu so in thil chu an ei kyo yo phone chu ron ri in jun alo ni nak tu ka kal to do na dar so ma ti in ron shil kyo yo chuan nak tu mo alo ti doctor ju chuan nga tinge moina omami ti in ron zot kyo yo chuan om lo tho le a tha thei ngai tur tho chu so in phone call chu ada nanjing chuan doctor ju mi ti in lo zot ngal kyo yo chuan o nak tu ka kal to do na ti in a chang nanjing chuan ka khongai hle mai a chawlo atong bok si a ti in kyo yo chu a fiama kyo yo chuan du tok tur chuan alo ti nanjing chuan mi song number zong tur ra min ti kha ka muto ania ti in a shil atuk lama chuan doctor ju thla tur chuan kyo yo chu avakala asir loka chuan songi yi churon langve in alo en thla doctor ju chuan akal theya wang chuan lom thu chu a shil kyo yo chuan har sapna ka nei piang amin en kol china wang khan kalom tak zatania ati doctor ju chuan kyo yo ka din munte a chat deuh huna jangsi nen ka kyanga om turin in local du angem ti in a zot kyo yo chuan kanu en kol ka nga ya engma ati thei to bok si lo fanu kumruk mi ka nei boka doctor ju ka phulo tak zet che ani ati a doctor ju chuan nilaw itan hian in nga na tla ka tling lo zo ka ni tia kwa in mangcha le ati a chutia anin kwa lai chu songi chuan lo en thareng in thla chu alo lak sak sin churon in thlakin bo han si chu office a ron langa ju cheng churon lu tin thing pui ron pe kyo yu lo la thlen o ma sha lo thu te chu a ron so ya bo han si chuan ani ma sa bera atla yamu a hwai sen hle mai alo ti ju cheng chuan traffic zama atang te po ani mai theya ni tan laklo chuan a rei thei em kha sales department lam ka zu en chin do nim ni ti in a zot bo han si chuan message dongin a en ngala songi yi khan kyo yo te om dun lai chu a run thona a phone chu the in jojun wanga ni mo dakar chan be chunga alo thleng lo ani chuan i ban nga don ya ti in ju jing chu a shela a thin rim hle